Awle ah hei hi tlabung tuipui a ni a ah tichuan vawiinah hian hei tum lo deuhin luiah ka kal a ah vawiin chuan sangha man em em pawh en kan tum lo a umm Pu Rengan a kual an kapna lo chho ve rawh hei drone ka keng a nia a ti a tichuanin ah tlabung la kal ngai lo te leh ah tlabung lui dung lam la hmu ngai lo te tan drone video ah tawi te ah tun tum hian kan siam dawn a ni a tichuanin hei Pu Renga awmna lampang hi ka pan chho ang a ahh October thla chawhnu lampang a ni a tunah hian a kualeng kam nghakuai kam ahh sangha man season a intan chho mek a umm keipawn ka kam a amaherawh chu tui la nu a changpa tawk tar a ngaih vangin ka la khawih peih lo a kei chu tichuan hei Pu Renga awmna chu kan pan chho ta a kan thleng chho ta ti hianin a drone ah chuan kan thlawh kual tir ang a ahh eng eng emaw na comment kan pe zel tur a ngai ta ila a tha awm e a video sei lo te tawi te minute li minute nga vel lek kan siam dawn a ni tlabung la kal ngai lo te tan maw hei mau pum mau hi an tawlh nasa thin a Mizoram mau hi Bangla lut ruih ruih zel mai a ni. Ti hian boat lian chungah kan chuang a an han thlawh kual tir vel dawn a ni ka bung la kal ngai lo te tan lui dung vel la hmu ngai lo te tan tun tum chu video tawi te a minute li minute nga bawr vel an rawn chhawp chhuak zuai dawn a ni e pu reng a ni. Tui hi ah nghakuai kam season. Sawi tawng ha ti hianin ah video thlir pah hianin eng eng emaw han sawi pah zel ila umm nghakuai kam season a hi October atanga umm October atanga ah December thla tih lampang hi an tlangpui avang lai chu amah erawh chu hra zual chuan ih January thleng te pawh an la kam thin a ni tin tui a fim hma hianin changpat hi nghakuai tawk tarah kan hmang thin a. ah tui rawn fim tawh hnu hianin maida in kan thlak thin a ni helai hi ti hian tlabung tuipui kan thlir mek a ni. Sangha man hun hi a season te te hi a awm ve a lenzar hun te ah nghakuai kam hun te len den hun te umm a season te te hi a awm hrang ve thliah a ni tun tum October atanga November December January hi chu ah nghakuai kam season hi a ni deuh tlangpui a lenkhang pawh a zar zauh zauh a ni. A lui kuang hi a zau a tun hma kan pi leh pu te chuan ra leh lam mau leh a leh lam mau hi a invaw phah an ti thin helai hi Dinthar khua a ni a Tlabung atanga kilometer khat vel a ni a ahh Dinthar khuaah hian tuikuk cheng an tam ber a kohhran pathum biakin pathum a awm a ahh Baptist a awm a U_P_C a awm a E_K_K a awm bawk a ni. Tlabung atanga kilometer khat vel a ni Dinthar khua a mi cheng te hi tui kuk deuh vek an ni e. Chutah khuanin boat in a han tlan a bazar tur ah Tlabung lui dung hi umm sumdawna kawng tha deuh mai a ni a bazar ah hianin boat hian chakma khua atang te hian an rawn bazar ruih ruih zel mai a ni. Thu lai mau pum hmawr boat khu kan awmna kha nia boat chung khu ti hianin an thlawh kuah tir zel a lui dung lampang tuna kan pan thlakna lampang zel hi khaw chhung lampang a ni e lui mawng lampang khaw chhung lampang a ni e tuna kan pan thlak zel na hi. Heng lai hi lipui a ni a hetah nghakuai kam te an lo awm bawk a. Umm video ah sei lo te kan siam ang an tih kha tihianin lui dung vel te leh eng eng emaw an lak kual vel kha a ni mai a vawiin a kan video siam chu hetah boat lo tan leh bawk a tikhanin ah a bung lui dung umm ti mai teh ang video ah tawi te a vawiin a kan siam theih chu ni ta se ah a tha awm e umm ni dangah chuan sangha man hmuh nawm tak tak ka rawn chhawp chhuak dawn a ni umm ka channel min la sub lo ten khawngaih takin mi han subscribe ula video mit leh beng ti tlai tak tak ka la rawn chhawp chhuak zel ang umm video kan duh tawk rih ang tun tum atan.